Awm vawk an a man. Awm vawk an a man. Aw. I nu pawh chu va han rei em em rawn leh rawn haw vat sela, kan chhuah vat a ngai, pawisa kan ngaihtuah a ngai, money kan ngaihtuah a ngai. In awm dawnin i tih dan hi min duhsak hi chak awm lo em alawm. Aw, ama duhsak kan ngai leh nem, pawisa min pe dawn pawh ni thei lo. Pawisa ngaihtuah dan kan ngaihtuah ngai rei lutuk rei lutuk. Oi ka ning e, kawm chei chu rilru chak bik hi ngai. A ho e a, kawm tawh lo tawp mai chu hel hel mai ang, rawn chho buan buan mai khu. Kawm chei chuan rilru chak bik a ngai a nia sin, Maste kawm tur chuan rilru chak a ngai dawn khawp mai. E, ka nu ring te chu. I va thinrim hmel buan buan ve, ka nu ring te. Ringpui. Min lo be suh. Kan lo be lo che. I dinhmun condition kan lo zawt che nih chu per pur che hian a. Ring per pur. Per pur mi ti suh. Ka thin hi rim teh mai nia. Khu, kawmthlang nu lal eng zual i min tih dan khu ka duh lo. Keini pawn kan duh lo che, kan thinrim kher chuang hleinem, ring te. Chutiang ringawt a ni lo. Min hmusit lutuk, min en dawng a, min hnuai chhia a, min rap bet. Ka lawm lo reng reng. Chu, a va ti tha ve. A va ti tha ve, nu eng hi chu. Lo ngawi rawh. Hma zawnga khawsak engmah ni tawp si lo tur hnuan khawsak a tha deuh a, sang deuh a, chapo mah mah a ni. Chu chu dah that hmak hi nia ka duh. Awi a, kan nu hi a ti rap thlak em ai a. Ka nu ring te nang chu i dah that thei lovang tawh. Tuman an dah that thei lovang che. Engvang nge min dah that thei lo bik ringawt ang a? Aw dah that i har dawn e. Nangmah hi tha lo ve em a, khawi hmunah pawh dah che sela dah chhiat i ni dawn tho a. I hmelmah te an dah chhiang che. Ka nu ring pui. An tawp ta thei duh chiah. Tikhan mi ti ziah suh. Dan dik lova hausa ni tih khu ka hre vek. Lalnun khutiang te khu in lo ngaisang mai mai nge. Kan lo ngaisang fel vek tawh ka nu. A dik chiah ka nu ring teh tlai hret a ni. Dan dik lova sumdawng hausa te hlir in awm tha lai te kan ngaihsan tawh. Anmahni kan ngaisang a, anmahni anga hausak ve thut kan chak a, chutiang chuan kan hun kan hmang tawh a ni hi. I tlai hret ka nu ring teh. In hmelchhia ni chu. La kal lo teh ka nu ring teh hmasawmna tawng ngai reng reng lo nu. Lo kal teh. Tikhan thei ve zet chu a thinrim ve anih kha. Aw a ho lutuk i nu te chu e, khatia kan tia kan hmuhsit lo chu maw mi kawm tha peih lo, han hmuhsit em em ila mi ngaina mai ni. Chuan engtin nge pawisa hi kan tih dawn, pawisa chu engtin nge kan ngaihtuah dawn mawni chu a gare chu mawni mawni a gare chu mawni mawni khang kha engtin nge kan buaipui dawn. Ka nun a sawi kha, kan nu engzual chu kan rawk dawn ni, a sawi hmang khan ho sak hmel ropui leh nghal. Hihi. Engtia ka tiang ngaihtuahna sual kai lutuk kha rawn pu thei ngei ni a, Lalmuan. I duai thel tuk intipa ve rawh. Hei. Lalmuan muan te khati khan mi ti ve khanglang suh, a ve khanglang saruh kawl che hian a intipa ve rawh ti ve khanglang. Enge ka hlo hriat tawh ngai? An inkhuh e, a sih a sih thluk vek ngai pawh se, ka ngam ka sik thlu mai ang, chutiang khawp chu ni ka hloh loh dan chu e. Ani chuan an in chu kan rawk ang, mahse tuman an hre chhuak tur ni lo. Mahse kal hmasa ang. Security! Security! Yes sir! Tih daih chu chuan hei heti lamah. Hei Master te Awle awle sir. An film ka en thin a, min ti lawm em em tu chu mood off lai ber leh thinrim lai ber pawh hian han en ila ka nui leh nge nge zel. A mak ve khawp mai. He pa han sial dan hi chu aw Pathian hian a va han siam fuh bik tak A thu hrimah sar min ti ziah suh, sar ka ni mi. Ka thawhna hmasa chuan ka pute hi sar kan ti vek asin, sar ti duh ve lo mi pi. Mawla, i thawhna hmasa te chu mipa ni ni mai lawm, he hu che hian a. Mipa ni e, mahse pi nang pawh tuai ni lo mi? Ni lo, ni lo, enge tuai ka nih ringawt ang a? Tunlaiah chuan hriatthiam har tawh em alawm. Nangmah hi mipa hmeichhia insiam maw ka ti che ha? Maw lutuk, maw lutuk. Min hmu duh nawm i ti mi nichin khan? Aw awm e, nichin khan hmu duh chuan awm a pi, sir. E, anih chuan rawn lut i rawh. Yes sir. Yes sir. Va hah A va mak e aw. Tarmit dum kha phelh teh. Zan zan ah tarmit dum te han vuah reng reng kawng i hmu thei lo nih kha. Rawn luh tir vat rawh. E, awle awle. Ram taka rawn luh tir tur maw? Awle. He pa kan lo la kher kher hi chu aw buai thlak ngawt mai. Pi, rawn luh tir tur mi kha, Sir. Aw, rawn luh tir la, bang nghal ang che. Ka bang phawt anga ka rawn luh tir dawn nge ka rawn luh tir anga ka bang dawn? Rawn luh tir la bang rawh. Mahse pi rawn luh tir tur an awm lo, nichin khan ka haw tir daih tawh a. A nih chuan nichin khan min hmu duan awm em ka tih khan ngati nge awi tih si. Aw nichin kha chuan an awm a mahse turah chuan an awm tawh lo a. Aw bang rawh ka ning bang ang che bang rawh. Hum thinrim na ho hi. Lamung kal hmasa rawh min lo man chhuak ange aw, fimkhur a ngai tih mai nia. I te zawk, hmui har zawk kal hmasa rawh, bakah i thim zawk a zanah hmui har daih zawk alawm. Thim zawk ringawt mai la, ka hnar kuah vang a, ka thaw ring thei alawm, min lo hre chhuak ang a. Bengchheng, fimkhur rawh, security te nei thlap a ni aw, fimkhur chu ngai viau vang. Khi min lo kal, min lo kal. Official a bak a ni leh lo ang. Aw kha maw. Ulal nun leh ulal muana pakhat changa pakhat tawi. Lal official a lek. Khati kha min ti ziah su ka tin lobby. Khati kha min ti leh chuan chak lo viau ang. Jem. Vawi khat mah ka ti kha mi ti A lawmawm lo ve bawk a ni. U Lalnun leh U Lalmuana, thil ruk tur in zawng ni maw? Khawi, Lal Official in sak lo ve a, thil ruk tur kan zawng bawk lo. Dik chiah mai. Thil ruk tur kan zawng lo, Lal Official. Hel hul pa. Thil ruk tur kan zawng bawk lo, mahni a tahin 20 kan ti bawk Lalmuan. Mahni a 20 kan ti bawk kan zawng a ni hi. Ka hria, Lal Official hian chhan aisa. Nangmah khan i chhar aisa Lal Official. Khawi rawn la leh nghal rawh. Kan zawng kan 20 kha chhar ni chiang lutuk. Awi awm lo ve a, ka chhar bawk lo ve a. Awi awm lo, i chhar awm em ei zep a nih kha. Mahni a pawh uai uai pahnih lei kan 20 ka chhar tih chiang lutuk. A thu hrim in khawiah ngei kal lal lo official. Pi eng inah hianin security in ka awm a. Nga? Chuan pi eng ina security a tan avang chuan keini hi i pi in rawk tumah min rawn ring hlel tihna deuh a mi? Ka ralmuan etek ang hepa hi min ring hlel tlat, kan etek a ngai. Ka peih lo, ka peih lo, min etek ve ziah suh u. Bakah a tang tawh lo, min ban daih tawh. Tinge an ban ringawt che a? Nichin ka tih leh ama nichin tih kha inang lo a, min ban daih lawm. A va sual ve Lalpi Engi pawh chu Rawlmuang. A thuhrimah Lal Official in pi hi hosa an ti ropui sia, khehpuam te hi lo kheh ve tul a ni lo maw? Teuh lo mai, DJs hnuaiah self help group an siam a, sumdawnna an tan atang chuan a hausa chauh lo awm. U Lalnun, U Lalmuan ka kal dawn. Va han awi awm loh tak eu, Lal Official a han biak tlak loh dan em em hi chu a. DJs, DJs a ti mi kha. DJs a ti tawh. DJs a ti. Min pawh ni se la pawh fimkhur deuhin ka lang che, min lo kap phawt ang e. Awm bawk a. DJs, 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 Elamun, DJs ka hre leh si, ka hria, Indian pian hnuaiah Deen Dayal Jana Jeevika Yojana Seri, DJs. Khawpuia cheng mi harsa zawkte dawmkanna tur scheme pakhat a ni a, mi harsate dawmkanna tur scheme kal an kalpui thin. Day NULM khawthlakna tura Ministry of Housing and Urban Affairs hi an duan a ni a, October ni khat 2024 atang khan India ram khawpui 25 an kalpui tan. Mizoramah pawh Aizawl hi he scheme kalpui tur hian thlan zingah an tel a, UDNPA chuan he scheme hi a kalpui mek alawm ka hria, details chu ka hre lutuk. Kal rawh. A nih DJ chu eng nge tum ber ni a? Maw? Ruk rum pek ni cheng. He scheme hian a tum ber chu khawpuia chengte zinga eizawnna derthawng zawk hmanga eizawngtute chhawmdawl a, eizawnna ngel nghet leh changtlung zawk an kalpui theihna tura pui a ni. Fimkhur rawh, min rawn hmu nge? An man dawn chiang chu a van nuam thin. A nih leh nun DJs te chu engtin nge an hmalakna tlangpui ni aw? Oho oho a hre ta hei. DJs hnuai an hmalakna chi khat atan chuan Community Lead Institution Development, CLID, an ti a, CLID hnuaiah chuan khawpuia cheng chhungkaw tina nu pakhat zel te, Self Help Group member nih tir a, Self Help Movement hmanga chhungkaw harsa zawk te chhawm dawl tum a ni. A nih chuan DJs chu nu ho tan chauh tihna a mi? Ni lo, ni lo. Chumi bakah chuan scheme in a sawi bik eizawnna hrang hrang kalpuitute chu group anga din a, chung group te leh member te tan hamthatna awm thei, loan, a pung tlem zawka an rulh theihna tur pek te pawh a ni a, mahse chung group member te chu mi panga aia tlem lo an ni tur a ni thung. Kha, nute nge? Khalai thawm leh reng te kha. Awle. A man dawn, a man dawn saw le. Meow, meow, meow. Zawh te lian chi. Zawh te lek a ni maw? Zawh kal a! A nih maw Lalnun, eizawnna hrang hrang group siam thei te chu engtinge ni hlum a? Kap fuh theuh rap mawle. CLID hnuai group din thei eizawnna kalpuitute chu heng mite hi ni tur a ni. Lirthei khala eizawng te, taxi driver te, taxi driver ah pawh four wheeler leh two wheeler te, city bus driver leh conductor te, truck driver te, mimal ina hna hrang hrang, intihfai driver, eisiam, nau awm hna thawktute, tin delivery platform hmanga bungraw order deliver thintute bakah construction worker, In sak leh lei laih lam kaihhnuaia eizawnna hna kalpuitute, tin, bawlhhlawh sawngbawlna leh vantlang hmun tihfaina hna thawktute, ek paia eizawnna hna thawkte, care worker kan tih heng, anganwadi a thawkte, ASHA worker te, health worker te, kum upa lam enkawlna hmuna thawkte, in lama damlo enkawl hnathawka eizawnna kalpui thinte leh naupang enkawlna hmuna thawkte hi an ni. A nih leh maw? Chung ho chuan group lo siam se engtia tih leh zel tur nge? Khang eizawnna hna hrang hrang thawkte zingah khan eizawnna hna in ang thawktute khan group, self help group emaw common interest group an din thei a, inkaihhruaina mumal tak duangin hruaitute inthlangin pawl hmingin bank account an hawng a, he scheme kalpuitu department UDNPA department hnuaiah An group chuan ziak lut veng a, department chuan scheme in a sawi ang inkaihhruaina hmang kaihruaiin hamthatna awm thei ten dawng thei dawn ni hrethiam em? Khalai khan tute nge awm a? Rawn chhuak lo aw, ka rawn kap zawk dawn chauh ania, i rawn chhuah loh chuan. Tute! Fimkhur rawh, hmuh na lam hmuh e, fimkhur rawh. A nih lan, group siam ve duh ila engtin nge kan tih ve nga? Group din duhte chu Community Resource Person leh Community Supervisor te an dinpui theiin an din hnuah pawh zirtirna te pein an vil zui dawn bawk a. Self Help Group te tan hian an bul tanna turin Revolving Fund ah cheng 10,000 sanga chu scheme hnuaiah pek tur an ni bawk a ni. A va tha leh zel ve lo. Tha deuh asin. Chu bakah chuan DJs hnuaiah hian Financial Inclusion and Enterprise Development, FINED, an ti a, FINED hnuaiah hian scheme in a tarlan eizawnna hnathawktu hrang hrang kan sawi tak te tan khan loan dil thei a nia. Loan latute hi an loan rulh tura pung chu eng emaw chen scheme hian a tumpui ve dawn bawk. Helai email ah hian mi tute emaw a awm a, backup team rawn tir vat ro. A nih zia chuan a nih lan loan te chu engzat nge lak theih a? Thing thing suh chawk ching lutuk tah sawn ang ur reng in lung kap zet ang i. Loan lak thei zat hi eizawnna hrang hrang kalpuitu a inang lo. Mimal loan dil thei hi cheng singa atanga cheng nuaih li thleng a ni a, group loan hi cheng nuaih sawm atanga nuaih sawm hnih thlengin a dil thei. Ani chuan chumi scheme chuan eng chen nge ruhpui dawn a? Hmeichhe tan bik loan pung hi 4% aia tamna zawng chu scheme in a rulpui ang a, mipa tan 5% aia tamna zawng chu rulpui tur a ni bawk. Hemi bakah hian Entrepreneurship Development Programme training te pawh neihpui an ni dawn bawk a nia. A tha teh mai ni aw, bengchheng suh. Chu zawng chu mian hmalak a ni a. Deuh lo mai. Khang bakah khan social infrastructure an ti a, social infrastructure hnuaiah hian chenna in nei lo te tan chenna tur in sak sak tur a ni a. Tin, patient attendance shelter, damdawiina damlo leh an mahni awmpuitute an in enkawl chhunga an an lo awm lailawkna tur an buatsaih bawk. A ni maw? Chu chu khawngaih an siam a. Patient Attendance Shelter hi Aizawl khaw chhung bikah chuan Zemabawk Patient Attendance Shelter, Cancer te run leh Dharamsala ZMC bulah te an din. Ka rei leh a va han tha ut ut ve mawni. Niang chu tin City Livelihood Centres din tum a nia, mipui ten office dawr kher lo pawh a UD and PA hmalakna hrang hrang an lo hriat theih nan leh Self Help Group leh Common Interest Group ten an thiam thil teh chhuah te mitin lei theia an pho chhuah theihna tur ruahman mek a ni. I khawi aw, nang hi min tih der ni lo maw? Ka tih tel bawk lo che. Kha bakah khan labour chawk hnathawktute tana awlsam zawka an inhlawhna ngaihtuah sak turin hmun ruahman mek a ni. Hei bakah hian care cluster naupang leh kum upa te enkawlna hmun siam sak tum a ni. Hei hian hetiang hnuaia harsatna tawkte an harsatna theih tawpin a lo sut kianpui dawn a ni. In awmna ka hria ni aw. Ban thar khan rawn chhuak nghal lo. In thil sawi pawh ka hre vek. I rawn chhuah loh chuan aw vawi nga ka chhir anga ka kap dawt dawn chauh nia. Heuh. Chhuah ve ngei chi kha chu a pel Lan, tawh bawk a. i sawi bakah chuan dang an awm em? Awm ang chu mawle, DJ sian a tum pawimawh ber chu khawpui a cheng, mi harsa zawk te Social Security Scheme hrang hrang heng Pension Scheme kan tih te, Life Insurance Scheme te, Accident Insurance Scheme te, Bank Account hawn te, nu, nau pai leh nau pawm tana ei tur tha an dawn theihna tur te, Damdawiina nau nei te lawmpuina te, Health Insurance, Construction worker te tana hamthatna bakah ration card te hi thunzawm turin a pui dawn a ni. In sawi kha ka hre ve, awih awm lo zawk hial khawp in a tha ni kha. Ni chiah e, DJ sian mi harsa leh chhawmdawl ngai te chhawmdawl a, mi harsa te an hmasawnna tura a tul anga pawl te dinpui a, zirtirna te pek a, tanpui an ngaihna kawnga sum leh pai thleng a tanpui a, an khawsak leh eizawnna tih changtun zel hi a tum ber a ni lawm. Pu Security awm bawk. Kan en tawp lo ang. Khami chen kha ni se. Hei Master te hian Zoram mipui an ti hlim thin em em a ni. Mi hi an ti hlim thin em em a. Mi chhungkaw duh rawn an ni. A va han sial tak he pa hi chu aw. Tin, a video video an siamna reng rengah hian nuihzat thlak a awm piah lamah mi thenkhat tena kan hriat ngai loh thil a tihna chang kan hriat loh ang chi te pawh ni se, khang tiang te kha an rawn telh thin a. Ha tunah pawh khanin scheme hrang hrang sorkar atanga mi harsa zawk ten hamthatna kan hmuh theihna tur atana scheme hrang hrang te khang tiang te kha an rawn sawi chhuak leh a ni a. Khatiang te pawh kha an ni hianin rawn chang lo sela thenkhat hianin an hriat ka ring lo. Chung tiang vel chu a ni a, video te kha rawn en let leh ta ulang a thluak hi chu tha a ni, mask te hi chu Pathian hian a va han siam sial tak hepa hi chu aw Mizoramah hian An ni ang hi an piang leh tawng em tih a ni. Eeh min ti hlim thin khawp mai. Official a ka hmuh phei chuanin zawhte washing machine a spin te kha ka hre chhuak vawng vawng zel a aw. Ni nun an ti hlim khawp mai. An tan vitamin an ni. Eeh duh tawk phawt ang.